Filmi kumsang ni pahni ati chwani in the transporter ti ani a ama sabera chuan Frank lo langin ama hi sipai hlui special operations ni in tuna chuan transporter ani a ana pakhata chuan bank rok tum tu te po na motor chhunga lo lam tur gateway driver ni in an hire ta aron chuak che tia chuan a motor license plate number ti chu lo thak ngalin aron lut fel che tia chuan anin mi pali an ni ti lo hmu in anin rem siam na angkal turin ati a pakhat chu an chhuk tir tur ani silaya tin pa in motor chukal turin ati a mase Frank chuan mi panga chuan gas station an thlen thelo tur thu lo soin pakhat chu a chhuk angai ani chuti chung chuan an lanur lui ta thawa mase alakal du chuang lo ti chuan an zinga ho tu pa ber chuan an thian pa pakhat chu an kap ta popa ti chuan Frank pon motor startin atan ta ngal ani Police te chuan mahse an phalo kher mai an zinga pakhat po chu awak ta borbora a topa chuan an kaltum na chu tlang taka thlengin Frank po chu an inrem siam na ai tam poisa an pe a evik nova drop turin an ti a mahse a du tat lo a motor number plate chu thlak le in akalta ani ina chuan rong a bol mek lai chuan bank rok tu te evik nan lama an man thu chu news a an ron puanga ti chia chuan Frank chuan an driver thiam lo ani ti a hre thei ta ngal ani chuti lai mek chuan a ina police pakhat tar ko ni ti chu lo kalin a karang che chu miswal ten gateway driver an man thu a lo hrela mahse a number a chuan 0 le 6 a awm thu te a lo soya an driver po chu a thiam hle ani mahse officer chuan engma evidence a hmuh tak lo awangin a kal le ta ani ti chuan Frank chuan call dongin a hna le tura anin hmu a Frank chuan a ngai ang bokin an ri zawng te chu zawt le in an inrem siam ta ani a tuka chuan Frank car a bag chu rawn da in Frank chu a kal le ta a mahse kawng laka chuan a tar chu thlak angai te tlat mai ti chuan tar lak lawk tuma a motor hnung an hawng chu mihring a lo phur chu ni rengin mahse tar chu thlak vatin a kal le ta zawk ani ti chuan dawr pakhata chawlin a miphur chu in tur te a le sak pa a rate lo te hnuah chuan an kal le a mahse a car a rawn ben tak chiamah chuan motor chu ti ding le in ava kal le a hmeichhia chu rin lo tak mai in a tlan chhuak thut mai a mahse Frank chuan a man le ta ani motor an pan mek lai chuan police pahnih lo awmin an in sual ta a an in tiam ang nge chuan a package chu vada in an zinga pakhat batten court chuan a en le en lo a lo zawt a mahse Frank chuan lo pha in an rules a package hawn lo tur ti chu a hrilh le a bawna tlem a tawh awanga tlai ani thu lo sawin ring le ta ani a kalhma chuan a hna le tur briefcase pakhat chu rawn phorh chhuakin Frank po chuan tha ti in a lo pawm a dawr pakhatah chawlin a in hnawh puar a police te pawh chu that lovin a motor hnungah a lo phur chu ni in ei le in tur te a lei sak ve a pek tuma a kal lai chuan a briefcase kha bawm lo ni in a puak ta thut mai a amah pawh a vorh leng dawr nghe ani ti chuan batten court te awmna lam pan le in guard te chu a hne vek a car pakhat ru in a tlan bo san ta ani car hnungah chuan hmeichhia kha lo la awmin kawng laiah chuan hnuchhe in a kal san ta a mahse in ngaituah tha le in a let le a in lamah a hruai ta ani inah chuan a chanchin te zawt in an ti duna eitur te siam sakin muzai an rel ta ani he nu hming chu lai ni in Frank drawer ah te chuan a thlalak te chu a hmuta a sipai thlalak te chu a hmuta vek a ti chuan a bulah hian him tariawa a in hriat awangin a hnenah chuan chen a tum ta ani chuti lai chuan batten court chu hospital ah kalin an zinga pakhat vatlo in thu ava zawt chianga Frank ala dam ti a hriat rualin police te hnenah a sawi chhuah loh nan ti in a that ta a tukah chuan lai chuan Frank zing tho chu coffee lo siam sakin mahse Frank chuan a duh vak lo mi pakhat tar ko ni ti chu lo kalin Frank chuan lai chu a kuk ani ti in a lo in hmel hriat tir a ti chuan Frank car chanchin chu zawtin a number plate chu rawn phorh chhuak a mahse Frank chuan a car chu ruk bo ani thu lo hrilin lai pawh chuan thiam takin a lo hrilh fiah ve bawk tar ko ni chuan a car chu en sak a dil a mahse engmah a hmu lo tar ko ni kal hnu chuan ina an pahnih in an in hau a chuti lai mek chuan batten court mi te chuan missile in an in chuan lo kap ta mai van nei thlak takin elevator hmangin basement lamah kalin tui chhungah an tla lut thei hra ama safe house lam an pan ta ngal ani
tichuan an in Chris ta nga la sin lia chuan tarkani office a kalin zawna alo zawta mahse an pahnih chuan bicha an kal thu le an rawn let le hnuah an in alo kang chhevek an hmuh thu an sawi daih mahse tarkani chuan alo ring lem lo Frank a hmel mate ti ani a ring bera tarkani chu pawna a chhuah ve le lai chuan na computer a betancourt chungchang chu alo enfiah ta nga la pawnah chhuakin lai chuan betancourt zawng tura kal a rilruk a mahse Frank chuan alo duh lo tichuan inhnialin an chhungte pawh an man thua sawin Frank chu a hmangaih thu an hrilh chuan Frank chuan pui a rilruk ta a betancourt lo langin a office an lut chiah ti ah chuan bei a tawk ta nga la Frank chuan silaia tinin lai chuan lehkha pawimawh te chu lo zawng ngalin mahse engmah a hmu lo Frank chuan tha an duhna chan te chu zawt ngalin betancourt chuan package a hawn wang leh an dahna bawh chhiat wang tiin dawt alo hrilh a lai chuan engmah a hmuh tak lo wang chuan Frank chuan amah zawngin lai chu silai a pe a chuti lai tak chuan a betancourt secretary chuan a partner lo thlen thu chu lo hrilhin chumi chu lai pa alo ni Frank chuan container a awm tur angah nisi in mak an ti tlang hle lai pa Mr. Quay chu gardening office ah lo lutin lai chu silai dah thla turin an rawn ti a chuti lo chu Frank that tura an vo zui ngai wang ani chuti lai tak chuan police te an lo thlen thu chu secretary chuan rawn hrilhin Frank chu nikhawhre loin an hnek ta pawp a police te an lo luh rualin betancourt chuan Frank chu lai blackmail tumah puhin police te chu a man tir ta a Frank chu lokapa rawn harin betancourt leh Quay te awmna chu a zawt nga la tarkani chuan amah chauh in ngaitua turin alo hrilh a Frank chuan thil awm dan leh betancourt te chu smuggling leh container ah teh sak tura mi an man thu te chu tarkani hnenah a sawi ta vek a tarkani chuan alo bawh zui tur thu hrilhin mahse Frank chuan an hun an nei lo thu alo hrilh a plan an siam ta ani police station atanga tlan chhuak turin tarkani chuan puiin lawngah a va thlah ta a container tang motor a an hlan mek lai chuan Frank pathlengin stethoscope hmangin container te chu a zawng nga la mahse betancourt pawl te chuan lo hmuhin an in sual ta a pakhat te a hneh hnu chuan kalin motor chhungah chuan a biru a mahse driver in lo hmuhin tichuan bus ah a zuang leh a bus stand ah chuan misual te chu lo awm lehin an in sual leh ta a mahse tuntum chu amah aia lian alo awm tlat mai a hneh tep ti ah chuan aidia thar rawn neiin tin bur me alh thei bur chu a ti bung ta a thir bungin a hneh leh ta vek ani chumi hnuah chuan car ruhin a zui leh ta a mahse kawng lakah a car a chhe ta tlat mai chuti lai tak chuan huan enkawl tu chuan thlawhna a rawn khalh lai hmuhin silaia tinin tranpuina a ngen a parachute hmangin truck chungah tla in motor chhungah a lut vat a mahse betancourt lo awmin an in sual zui nga la betancourt chuan Frank chu motor atanga theh chhuakin mahse Frank chu a hnungah alo la bet motor a rawn chhoin betancourt chu a pei chhuak ta a Frank in motor a park ve leh ti ah chuan Mr. Quay khan silaia tin chungin kham sang lamah hruaiin ka a tum a mahse hnung lamah lai chuan lo kapin Mr. Quay chu a thi ta ani police te pawh chu rawn thlengin Frank chu a chet ran em awang chuan an rawn fak nghe nghe a lai chuan container chu hawngin an mi man te chu a chhuah za len a tichuan a film pawh alo tawp ve ta ani.